Tlang au channel lo thlir chen tu zong te in savain chibai levek ule tonjum video chuan Korean movie mu nom le dangdai le pekzet mai hlim om boxi lucky ti he toikim taka thlira ngai thak ho zoi na hun ilo nei lang umyang South Korea khopui lun vak lo laya chuan chef thar larzet mai chu omin chimam han thiam turu emawang chuan God of Blades ti hiala kau chin ani bok chimam man thiam mai pialama hian chet vel po asam lam hle a engkim mai chu siam zung maya a chuan aran emawang hian athil siam la chu atui lo pha chuang hau silawa heiwang hian a chevel mu nom tak ba ka a ei tur siam tui takte ei chak hian ador kota chuan mipui pungkhom tuau chinin abik takin sikul no panglama chuan atlana fal le boka a chevel zei tak mai chu internet lama po mu tur omna sa to le in milar ani ringot mai ma se ani na taka chuan hiang u ka hi Eisiam chef nilovin South Korea tual tha mangbon ber number 1 assassin nilai nizokin chum khatchu police hobum nan public bathroom a chuan involve in chuta chuan vandoi thak tak main chuata sa bon chu rapfu hlovin kevor suawin atu jangthal der maya chutiani khoshelawa aum lai chuan tlangwal pakhat hian alokar cha bile hangu kalokar cha bi chu aruka lo thlak thlengin heiwang hian ama thil ni mi alo nen hiang u ka chu damdo in lama kalpui zui anita ani a har chwale nu po in alu a sona awang khan hiang u ka chuan a shiat na lo zuin tunge ani ti taknial po a shiat to lo ba ka engma chuile thei to lo India platform rintlak Sony Leon le Nusrat Jahan te introduce bed jelly chuan alom renga che in registry ni tin epa lutla free award idong theyang jelly game sa hian cheng sang khat zanga thleng bonus don thein poisa te hi UPI le bank transfer manga thon zelan ni bok card in iPhone 17 Pro Max don thena chance omboka deposit apiang in 2% extra adon thei cheu bok voina most play download chuan cheng zani idong anga Facebook review kal tlangin cheng za sumnga idon bel thei bokang comment section a link kan da adu tan lutin bulachan thei renge der maya adam do in omna man po chu pek tor nei lovin a hoi hai der mai awa nei siamin dam do ina kalpui tu paramedics nula fel tak lina ichuan hiang u ka chanchin le poisa naya khatma nei lo dan te ashat nu chuan khonga yin adam do in om man chu a pek lak sakta hlavani linai chuan a chena in thlenga thla don bokin konga an tlan lai chuan akum zat ti azota hiang uk chuan a hospital le kha chu envun fun pa in kumina thum ni kani don hi atia au patto mel sheu shau emawangin linai po in makati te e chuta alokar chunga a document nei hawa changa a in ni om tak chuan thlengta a chung chu nokna mel lova nokin engkim mai chu alo thal rem rumai chopti pialama chop bukin hiang u ka po in hei hi ka chena in mo ti in makati nge mai mun nok ngai thelo le chefel tak hiang u ka chuan in chu ti fel ngal charin reilo te nuwa chuan atifai kwara in thar angmaya file thiang hlim alo nita ani hiang u ka chuan a hming le akum zan ringot po chu a thei ngil pal hlawin hiang u ka kumsom thum pani ti in a notebook a chuan a ziak te uthlapa engma sha thei to lo wang chuan a chen om te na changa thil shat bel in be sein a chen om te ho chuan thlo kwal vela ma sian chang chadu mi alo chulai muna cheng ve tho a chen om pa swazet nen chuan in tokin enga ma ho changin anila chuan hiang u ka chu zuam emin ati boy nga ringot maya hiang u ka chuan lo swalet ve in swal a thiam rapthlak dan le a chet ran turu dan chu ama po in mak a in tiru hle hei mai ba ka hiang u ka chuan chem man po a thiam hle ani ti in muchwakin chuti mek lai chuan linai te chuan an restaurant chef tur an mamo lai tak alo ni ve chi awangin linai chuan hiang u ka chu an restaurant thok turin a som pha ta hial enge a tho china enge a ezon chinna ti po shi chuak zo to lo hiang u ka po in lina isom na chu pomin an restaurant chuan a thok ta a
top assassin meu tan chuan chef na chu eng thamma lo ni lovin asam lam ta hle reng ani kha achem mang thiam dan te hor lutuk le samlam taka eitur tuisi moi boxi asiam chuak zung zung mai chen chuan mi ngai ven hlo tir thwain linai te chung kwa po in an hlok puina ro e chutia restaurant na chef na atholai chuan chum khat chu in chunga intar calendar a chuan film shoot ni tur ti le amun lo in ziak kal chu mu in actor kani thinan yang a tiril ru chungin chu huna chuan avakal ve ta thora mase actor ani miau lo wangin lemchan lama chuan a hlo cham der mai na tuar theilovin akut thak ana phian loi boxi a sipai lemchan ti thleng chuan hlo cham fai vekin director po in thak dai adu ngoi ngoi to mase actor ani emo intive tlat hiang uk heroin a career chuti maya chol san atumbi khaulova le khabu te lein alem nen mewa ziakin film chang thiam taka chwa sham chu atumor son ta hle athil zerte chu an man tlak don reng empty proof na tur hun rem chang chu aron in her chuak le ta hlau mai in swal sin an shoot laya hiang u ka chevele in swal atne so talutuk baka lemchan thlenga alo thiam tel zel to chuan director po atilom ta hle chu sina ache chat ema wang chuan hiang u ka po in ama ngai sang tu fans te nei der to in lina I dor bok chuan alun pha le ta hle hiang u ka theina muto director po in hiang u ka chu sin tam jok chantir chanin a ming po a cher zwal pha na sa hle heti rual hian le nai nen po in ngai zongin anun thar chu zoi zoya nuam ti chanin apom thiam to hle mase tlai khat chu in lampana motor a khalaya a music ngai thak chuan maktak main a hun kal to te chu ronchia chwa tir le in a hun kal to chuan actor lovin assassin zo kani ti po she chiang ta a in dik taka chuan kal ngal thwain alo nok le pekhle CCTV footage chang chuan tu emut chu ama angin a in chunga chuan alo khosa ani ti she thein chupa chu tu dang ni lovin a hring nun man meka lo cham zet le dam thak hlel na po nei dolova ma ni in ti hlum tum j sunga ani a in ti hlum ma in involve fai phot tumin public bathroom a chuan akal ve a chuta chuan mi pahausak mele nunnom mel tak mai hiang u ka chu tongin anun chu ai rungal nge mai inbol zuin asa bon chu titlapalin hei nge hi kevor suawa hiang u ka thal top pha na nge kha ni bukani heta chia hian jesung chuan ngai to na chalo tak nei zuin alokar cha bi chu a thak thleng ta mi maya hiang u ka thil vel chu in bel zuin mit khap kar le ka tlangwal hausa ani ta der mai a in lo na nu hne na chuan kal zuin a in lo man ba zong zong te a clear nu chuan kum khat lo man advance a pe ngal boka hiang u ka kar changkang taka chuan chuangin chu mi mang chuan hun sang sanga a ba te chu clear nga zong zungin chu mi nu chuan a me chenga I zon mek li a hel lai mek chu mule bokin alan dan thar hausak mel tak manga chai thluk mai thei chu in ring to in a konfi to hle bokani mase thok le khata anun in thlak thleng ta hok mai chu aruk take ro chuan nuam lo ti ruk riau na nei hin ruak de hwa hin a in sha ni anga alan mek dan chu ani dan tak tak ani boxi lo wangin nuama ti fam kim theilowa anun thlak thleng pui pa laka chuan a in thiam thei me lo bokani hei wang hian hiang u ka muturin a omna hospital lam chua panta a abung ra zong zong te po kengin hau shep in huam takin alut chiduk mai mase hiang u ka chuan a hriat na alo hlo tak si wangin a hriat to miau lo wang chuan in thiam lo na po nei du talem lovin anun chu alo chen ta ham mai ni atopa chuan hiang u ka in chu thlengin a chena in ne na khai khin phei chuan leile van ang hiala in thlau ani ome hidden safe room te chom thlapin poisa po alo tam na ro e batch tam tak le thalak tam tak a mu nu chuan anun a o sak mek hiang u ka chu police officer me che pakhat ian ju I veng him tura undercover na thok mek ani te chu aringa
Aveng him tu torber hiang u kat chuan a hriat na a hlo ri miau si wangin Jaisang po in Yanju ichu din mun hlau oma adin pal hlawin a hmel a lo chak her bok nen ven hima nim nai vel chu achak zui ta et mai ni Yanju ichu achung chia a cheng ve ani ti a hriat nu phei chuan nai dan adap chanta a thilpek te chu pe na pin him taka omtir mai pia lama a thinlung neitel sak chu a thil tum ber ani bok heiwang hian karlova Jaisang le Yanju te chu in chan cha thwa yin chan cha satlia mai po ani talo movie te endunin zanria te pon ei chuak fo tamaya Jaisunga du thu sam ange yin anin ngai zong ta tak takani mase zan khat chu safe chunga phone chu aron rita Jaisung chuan lauthong taka changin ron betupa chuan tinge emission ila zo lo ron tingal khui yin anel omlo hle a hlo tur tamzia a chat nuwa phei chuan Jaisung po in poisa chu narphal thot lovin lauchung chungin chu pa mutur chuan avakal tange nge vanei thlak tak main assassin hiang u kani na dik tak sha emo a mel sha po hi tu ma omlovin a chen phei chuan thi angin an soi to a heiwang hian Jaisunga po hi atuwa ma chuan lo shelovin top assassin hiang u ka tak tak emuti in a chi in an lo chi zo kani a sunglass ala thamai mai te po chu hlavin en pon en changam lo vel anti ti hauna changin Jaisung po in alem achan mek hiang u ka chu arin dan I kholo ni lovin khoilama police officer ma ni lovin tual tha mang top assassin zo kani ti le Yanjui thatura roi ani ti chu shachwakin a trim sok the heiwang hian anina dik tak chu zep tha a sheto lovin abial nu Yanjui hena chuan in puan mai adu to ani mase chuti lai tak chuan hiang uka aron in lan thut athin rim lu tuk chuan Jaisunga chu tukzal ngalin anila chuan abial nu chu ka ngai to e ti ve nge hin tlan chengal ro ati ve chul anila in hiang uka chu lo hlaulo na samayin tuna chau tinge iron in lana ti in alo chwa cha zui sak sak alandana chuan hiang uka hi tual tha mang assassin tak tak ni lovin thimai tur te hna nun thar petu zo kani aum zia chu mi in tual thatura an roi reng in chung mi ten an poisa thiam zat an pek ngei theinan ami tha tur te chu thural puya somin thiam takin thi angin alantir china ama roi tu ten poisa an pek vele chung poisa te chu atha turate nen chuan in semin anni lampo in poisa chhanem tak nen mundanga nunbul thar an chan chale ta chin ani tuna po aklain tur ten that turan ti chu Yanjui hini in ashiat na a hlo hlanin Jaisung nen an lo la in ngai zong manzuya apoi berlai ero Yanjui bula tap tal ve ta reng Jaisanga po chu a him don bik tamia lova thitura Yanjui du tu te chuan Jaisanga thattur assassin dang po an roi belle ta ani heiwang hian hiang uk po in Yanjui ile Jaisanga te chan chwa ve ve dan kong chudap ta in assassin dang anga in chalin thitura Yanjui le Jaisanga te du tu client te chu bele bokin ruah man na chatak asyam zui ta ani a plan chu Yanjui te po brief uluk dun hle in a thil ruah man mek chu a hlau om the wangin a him zok nan ti in abial nu lina ipo chu a chen pha bukani an ruahman ange yin client te mu thei turin Jaisang chuan Yanjui chu ron man der velin an mit mu lai nge chuan an vit vela that fel to ang dewa omin client te hna chuan mission ka zo to boka inkal thei to e atia nai sit sota mi that lai la mungai lo a client te po hlawin an chi dui to mai chumi nu chuan hiang uka ron in lan vele in Jaisunga nin chuan anin swa zuya in that ve ve anga lem chan an tum lai chuan lina I aron lut ve lol mai hiang uk chuan lo shelo der velin kaltir ngial chu tumma se ani la in adu big bow box silo hiang uk chuan soifia tum ngial ma se lina I chuan angai thachadu box silo an plan chu a fel don tak ngial a sheta wangin hiang uk chuan Jaisang chu signalin Jaisang chuan aron vit lem ta a
chuti mek lai chuan thider mek yan jui po in langlo lama chang chuan switch lo met rozevin chu vele in chung lama chang chuan thil sakhat lian pui ron tla thum du pin azona ding jaisang hiang ukle linai te chu aron del pher ne le nge yin arin masi ani na taka chuan achung lam chu korong vekin achong chhualo nan hiang uk chuan linai ka chu hup sak ngalin assassin pani te chu anin that ve ta nga yin client te po in rang takin chulai mun chu an chwa san ta ngalani an kalyam hnu chuan in ngai zong te pani po dangi hmuna ke ka hmuna ti in nun thar chan tlang turin anin chen sang ta a hiang uk po in linai hne na chuan engkim puang vekin ngai dam te chu dilin min ngai dam phut chuan hetiang na hi ka thok to ngai lowang adia linai chuan lung oi lo ru teu chungin thil dang engma zeble thup inei to lo mo tia zotin hiang uk chuan bandeu chur hian kumin hian kum som nga panga kapum don chia ati tanui maya alo du velak lo to sinen linai po adawn roi mai hemi nu hian jesung le hayang ukte chuan nun bul thar chan chave ve in hlim takin thamwang takin an khosa zuita ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawa yin ni man nuam mangcha mutuile vek ule